Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin tuk thar chibai kan buk leh vek che u. Tukin atana kan ngaihthlak ho leh tur chu it sikna hi Pathian i rin lohna lantirna pakhat chu a ni tih a ni dawn a ni. Isua kan rinna siamtu leh tifamkimtu lam chu enin kan hma intlan siakna tur awmah hian chhel takin i tlan zel ang u. Hebrai bung 12 chang khat. I thinlunga thikna awm lang thin tih bo ngaite zinga tawngkam pakhat chu a fair lo tih hi a ni awm e. Chu tawngkam chu hetiang hi a ni, a fair lo em mai. Chu chu a ti bik a, ka ti ve lo. A fair lo, a tan chuan a awlsam a, ka tan chuan a awlsam ve hleinem emaw? A fair lo, a faten lawman an dawng bik a, ka faten an dawng ve lo ti emaw? A fair lo, anni chuan chawlh an hmang thei bik a, keini erawh chuan kan nei ve lo tih te pawh a ni thei awm e. It sikna hi dik tak chuan Pathian nena inbuanna a ni a. It sikna i nei apiangin Pathian nen in inbei tihna a ni. I it sik chuan hetiang hian i sawi tihna a ni. Lalpa, i chhem bo daih. I thil tih hi a dik lo. Ka nih tur ang ka nih theihna turin thluak i nei tawk lo. Min hmangaih tak tak a nih chuan hetiang hian min siam lo vang, midangah min siam zawk ang tih tein. Pathian chuan ni lo ve, midanga ka siam che chuan i piang ve lo vang a lo ti ve thut mai thei sin. Hei hi harsatna chu a ni. Itsikna i neih chuan Pathian i ring tawk lo tihna a ni a, i thinlung zawng zawng pawh a ngaihtuah tih i awih lo va. I tana tha tur chu nang ai pawhin a hria tih i hre lo tihna a ni. Hringnunah i neih loh thil te a awm a, chung i neih loh chhan te pawh chu Pathianin a hre vek a. Talent thenkhat Pathianin a pek loh che a awm, remchanna thenkhat Pathianin a pek loh che a awm bawk. I tawn lem loh thil te pawh a awm zel a ni. I thinrim chun thei a, a nih loh pawhin Pathian a i lawm thei bawk. Pathian chu i aiin a fing zawk a, thil a hre zawk daih a. Han chhiar nawn leh lawk teh ang, nang aiin thil a hre zawk daih. Pathianin intlansiakna tur min pe theuh a, midang intlansiaknaah i tlan thei lo va, Midang pawh i intlansiakna an tlan thei bik lo. Pathianin intlansiakna tur a pek che ah i tlan thei emaw, nangma siam chawp intlansiakna i tlan thei bawk. Mi tam tak chu mahni insiam chawpah an tlan thin a, a tawpah thihna a thlen thin a. Chu chuan natna a thlen bakah engvang nge an ti leh thin a ni. Pathian chuan intlansiakna tur a pekah che tlan turin a duh che a, i nun atan ruahmanna tha tak a siam a. Pathian intlansiaknaah i rilru i pek chuan midang lo tlan ve turah i lungngai lo vang a, nangmah lo autu che leh lo chantu-ah pawh i buai lem lo vang. Nangmah chantu mi pakhat atan chiah i nung ang. Chu chu Pathian a ni. Bible chuan Hebrai bung 12 chang khatah, Isua kan rinna siamtu leh tifamkimtu lam chu enin kan hma intlansiakna tur awmah hian chhel takin i tlan zel ang u, a ti a ni. Pathianin a kohna che i hriat chian chuan midang Pathianin a koh ve teah pawh buaina i nei tlem ngei ang. Midang itsik reng reng a awm hi Hun khawh ralna mai mai a ni a, Pathianin a siamna che angin lo nung tawp mai rawh. Ngaithlatu zawng zawng te kan thu ngaihthlak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.